technical Khawvel kan lo lo ma cheu kan channel min lo hlut saka min lo clear sak thina wangin kan lo me he channel hi ila subscribe lawani chuan khongain min lo subscribe sak vela tin like le share lama khan chan min lo lak pui ve donia kan lo me na de gi chu building chung bera miswal then khatenen an in suala malchan ma se chung ho chu ol sam takin an he effect thung achan chu ama hi gangster zinga mi ani chu thil thena tang chuan kumsari lai aliam to a degi apo chuan gangster Khawvel achol san to a hlotling taka college of education azir chua nuwa nun thar pa ngai tak amang chautan ani chen na tur mun azon mek lain apartment pakhat lua thei tur amul hlau mai chu apartment na lua tur nei to pa ne na anti ti lain chu apartment chuan chanchin rap thlak tak tak alo nei to ti a hre chuaka alua tu apiang mai chu an la thi de uzelani ma se alua man atlom lu lai em awangin nanget hlo sang jok amu ma chu apartment lua tur chuan thu ati tluta tho ani zirlai rualin an zirtirtu pa ngei chu ni khoshelawa a om thleng an lo soisa a chu an zirtirtu pa chu Mr. Pa kani in kang ho haya gym teacher ani ti du da aton thina wangin Mr. Pa ka chu school atang chuan abang nge nge a achan chu a class a zirlai sual ten na tak taka an chainom na thin chu atwar thei to lawani chumi ani awang chuan an school principal in zirtirtu te ko khomin zirlai tu po in sual na a tilemo zirtirtu te ti du da a za lo thin te chu rang taka school atang no chwa an ni thin tur thu ashil chumin huwa principal chuan Mr. Pa ka ai o tur zirtirtu thar zong turin ashila an she tlang hle achan chu kang ho hai chu a che zonga athana wangin chu muna zirtirtu na thok du tur zon chu a har sa hle ani ti chuan zirtirtu zinga pakhat Mr. Ima chuan degia akola ani chu azirlai hluini in college of education atanga zir chuak lim hlol ani Mr. Ima chuan zirtirtu pakhat IOA thok turin asoma degu wala ahna zon lai tak alo ni boknen ngai tu anon haulovin asomna chu alo pom ngalani atuka chuan a scooter nen kang ho hai chu apana konga chuan chu school zirlai no pangho zialzu chu awamua high school zirlai ta na zialzuk le abik takin wantlang muna zialzuk chu athian lo wangin chung no pangho chu azila nima sela chung zirlai te chuan azil na chu ngai poimo lovin insual puya anchau ta zoka chuta misual tak lo ni thin le insual thiam tak degi a chuan chung zirlai sual ho chu olsam taka hne in a shem zui school thlen chuan principal le zirtirtu ten an lo loma tin an school zirlai te chu an sual hle thu le zil an har thu te zirtirtu te thu oilo le ti boy ring thin an ni thu te chu an shil ngal bok chumin nuwa zirtirtu Miss Yuri in a class tura ashwaya class sa alu chuan zirlai te chu an ti tura wangin an lo phun na sa an beng chengin class sa ompo chu an ngai sak lo zirlai ten an ngai sak lo wangin do ka na khong rivaka ti chuan ngoi turin ashil ahmalu ka zirlai then khat zial zulai aman te po kha a class sa an lo ve hi ania an dana chuan zirtirtu de gi chu an hlauti ashiat ti chuan a ming chu blackboard a ziakin in mel shia tirna aneya ma se zirlai te chuan an nuya achan po a ming lam rik dan chu anui zathlak anti em awangle omzemak tak ane wangania ma se engama angai lo class an nei zo nuwa zirlai then khatin engthilemo an lo soi khoma anjinga pakhat jihyonin achian te chu hunreilo te chunga poisa tam tak lo thei dan tur chungchang an shiat le shiat lo azot jihyoni chu sumle pai ngaina mi tak ania poisa mu na turani phot chuan engpo ti ahwam zirlai omthalo ve tak pani kangale biona zialzuk wanga zirtirtu soi sakshep te khan jihyoni thu soilo sha in anwapana chuta lomman thatak lo chwa theina tur na an sha thu shilin an soma ngai tu anon lem lovin rang takin chu offer chu alo pom ve ngala achiante heroin chung mi kholo pani te thu soi chu rang taka oi ngal ringot lo turin an shil thung chumi zan chuan de ge chu a scooter khalin in lampanin atlana chuta tu emonen an in supala chunu chu tu dang nilovin jihyoni aloni
ji hioni pui atum lai takin kangale bionate an ron lang ve nga la degi a thil ti chu an phone in an lo recorda an lo ruwa man lok na angin degi chu ji hioni moilo taka khoituma pu an tumani ma se zirlai dang pakhat cycle ne na ron kalin an phone alak saka video chu adili sangal chu pa chu nam hu na ania mi kholo pahni te chuan an za mel le chu chuan thil ti thei tak ani zia atilang ome degi an nam hu na chu chung zirlai sual te leader chu ani aringa ma se nam hu nan aphathung atuka nam hu na chu abial nu yerini nen school an galtlanga chumi tuk chuan yerini chu a hlim hmel hlea achan chu a classmate te hna puan tur thu thatak ani wangani an hnunga tang chuan kang bion na le an boss de hyo na ten nam hu na le yerini te chu an lo en renga an hmela tang chuan an thin rim ti ashiat lelama degi an nam hu na chanchin shia chian tumin zirtirtu te azota chuta nam hu na chu a middle school lu na masa gang leader alo ni to thin ti a she chuak ma se high school alu atangin muangchangin anuna thlaka yerini ade nuwa phei chuan insual na apo atel ngai meu to lo chuti lain yerinin a classmate te hna chuan record company tenen contract an sign thule idol anga adi buthwai tur thu asoya chu chuan class pum pui mai chu ati phur le de hiona le apol te po chu an phur dera ti chuan yerini chu diriamin an timwal phawa atira chuan nam hu na chu thinrim hle ma se a insum sham shama achan chu principal in zirlai insual na a telte a shemdan tur a shiat wangani ma se pakhat zokin yerini anam thluk luya wangin a thinrim chu a insum zo to lova rang takin a soi sangal chuta degi ya ron lutin insual chu a chela nima sela chu thil thling chu principal in alo shiat wangin nam hu na chu school dan anga hno chua atumani chu thu ashiat chuan degian principal chu mintumin zirlai sual te chuan nam hu na chu an mani soi salo thelawin asiam luinia arin thu ashila chance pele turin angen sak athutluk na te ngai tua thale tura thingthi mewa angena wangin degia ti tak tak na chuan principal ril ru chu anea nam hu na chu chance apele ta ni degi chu athil tia wangin zirtirtu zong ten an ngai sang le miss yuri pot yamin achan chu azirlai te chu achanga swala anja lo thin chung po in angai tua tak jet thowani degi le yuri te chu an hotlanga chuta ti pal thil thu in ji hioni apa time na thona a abosin za lo le na taka alo haulai an muwa degi chu rang takatlan pe ngalin abos chu ko ta thlaka chu chuan yuri in degia angai sana ati zwal hle mundanga de hiona le a thui shwai te chu gangster boss nen an in mukhoma de hiona le a thui shwai ba ka zirlai dang choya le a thui shwai te an om ve boka kang ho hai zirlai tho an ni gangster boss in school pakhat op turin geng pani an om chu adu lova kang ho hai control tu tur ti chiang tur a shilin geng pani te chu an in sualanga chuta achak zok chu zirlai gang leader nin school pum pui chu a op don ani ti chuan choyan nam hu na vapanin a group zom turin asoma an tho ho chuan de hiona group an he thei tur thu ashil ma se nam hu na heroin in sual na danga tela du to lo wangin alo hnial fi thla thak thung degi apo in achian hlui hne na tang tanpui dil na ko la donga misual thin khat asum don na ti boya boina siam thin te chu chin fel sak turin angen nima sela achian pangin na chu alo hnial achan chu zirtirtu ani to awangin in sual na atel atum to lawani chuti lain kang ho haya zirtirtu pakhat Mr. Lian degi chanchin aru ka lo chuin student gang leader le misual tak ahun laya high school zirlai zong hlauron ani thin ti a shechuak atuk zinga Mr. Lian degi anun lui te chu zirtirtu dangte hne na asoi chuaka nam hu na chu degi thurwal pui angin apu bok achan chu hno chua ani lo nan principal adil sakna sat em wangkha ani chu thil an hriat nu chuan miss yuri le zirtirtu dangte ahma a degi alaka nel om em te chu thokle khata nel om lo ngalin an in la sang hala chung thil chu Mr. Lian a thlentir lui vek ani
achan chu arukin Miss Yuri alo dua ma se Yuri le degi te in po lutuk amu chuan athik ani chuti lain choyan namhuna a group zom turin ala som vereng boka tunchum chu ti dan ten tak mangin abial nu yerini zial zulai thalak chu a contract sign na company te hmu tira avo chu vele namhuna chuan yerini career ti chiat adu lawa wangin choyangen na chu lo theilovin ati hlotlin angai don ta ani chumizan chuan degian apa avamua apa chu afapa in zirtirtu ani hnu thleng po a in sual ala chin thu alo shiata wangin athin urhle ti chuan degian apa hnena engkim soifia in sual na atel lo thule azirlai chanpui ngai a chanpui mai thu ashil dehiona gengle choya gengte in beini chu arun thlengta a man chu an ni lo nan mun re the ang ber an thlang dehiona gengte chuan namhuna in sual na tel tum to lo le a school lam chau ngai sak tumina choya geng azoman hmu chuan mak an ti hle le lama zirtirtu ten in sual tur chungchang chu an lo shia a man mo takin chung zirlai thadu lo hau in sual na tur hmun zong turin an chuang hal in sual lain degia arun lang thuta zirlai te chu du tok turin ashila ma se an za ngai lewa wangle zirtirtu anga an ngai lewa wangin an beirona lo theilovin a beilet angai pha ani atira chuan chung azirlai te chu olsam takin a hnea ma se amal tanin lelamin an tam hne sia chupa ka azirlai te chu tinat adu lawa wangin achakna zong amang du lawani anjenga pakhatin ron khoi atum lai takin ama tanpui turin namhuna aron pen chuak ti chuan an panhi tang kopin zirlai sual ho chu tinalu tuksi lovin an beileta olsam takin an hne chuta zirtirtu te chu an ron thleng ve ngala degi an zirlai te thuron peya in sual to lo tura a shillai an vamu nima sela in sual chu ti top thein zirlai te in kara boina ompo chu chin fel sakma se school chuan degi chu in sual na thlentir tu angain an ban ta tho ani degi a school atanga no chu ani thu an lo shia chuan namhu na le zirlai dang tuna inkom ngei te em le an zirtir tu ani na anga za em te chu an lung chhlea zirlai zong te chu pona an chuaka lungche takin degi a chu an thlir liam ta ani chumi hnuwa apa muturin avakal le a ma se tun tum chu zirtir tu ani na atang ban ni ma se azirlai te in sual to lo tura azirtir awangin apa in alo chuang hle apa chu mun pakhat school building sakna tura an ro man na huna zuin endik na athopuya ti chuan thak teacher zirtir thatak nei film chu alo top ta ani he filma zirtur chu mitin te hian thazo ka nun kan man chho theinan in thak dang lam na hun tha kan nei veka tin chu hun tha chu kan pom tur ani a kan nun hluinen in khai khina malam huna tan tam tak in be se tur ani lova ma ani phur kan tirit lutuk tur ani lo